Hei tunah 31st December 2025 Wednesday an ni ta a mahse hei ni tla tur thlah kan tum a kum sang ni 25 hi mahse ni hi a lang thei lo a ni hei chhum chhum in chhum in a bawh khat luk mai a engmah zan vawiin ah hian sanghnih leh 25 kum tawp naktuk hi sanghnih leh 26 a ni tawh mai dawn a kan thlah liam thei lo a ni e aw awle an in ngaidam tawn e an ni pawh aw bawt deuh a che khan nia ni kum lamah khanin mahse an in ngaidam tawn tawh a ni e aw aw. Aw a ingaidam tawn tawh aw Taitea off bangla Zion a ni hei hi en ro a dam rei tawh ngat ngat a nia tak tak a na ni e aw a ka ti ngai tawh lo aw hnung lam atangin a khai a hnek ngai lo chakpui ingaidam tawn vek tawh. Aw aw ngaidam tan tawh aw ngaidam thei aw tai te aw bangla zai awn ka ni aw aw le a tha e hnek dawn lo hnek dawn lo tawk aw le aw le tikhan ni eh tikhan kan va thlah chu ni mai ang chu ni tla lai chu kan hmu thei tawh chuang lo a aw le duh tawk phawt ang.